Khaile, tun tum chu hrem hmun i han fang ho dawn teh ang. Minister leh mla hmelhriat tha neih khan awmzia a nei tawh dawn lova, i lo lar ve deuh maw? I hmel tha viau maw? Tha lo deuh maw? Khangte vang khan khawngaih leh ngaihdam i hlawh phah ringawt dawn lova, nih chu ni, ni lo chu ni lo a ni tawp tawh ang. Sunday tin inkhawmin GKP, KTP leh Kohhran rawngbawlna hrang hrangah a kul a tain inhmang mah la, a hminga Kohhran upa i nihna te, hruaitu i nihna leh Pastor i nih vang ngawt khan Pathian nena in inkar fel tak tak si loh chuan a chhanhim bik hauh lovang che. I chan tur chu chatuan hramna meipui a ni tho tho. Bible-ah chuan tihian kan hmu, Luka bung 60 chang 24, Tin a au va, Ka pa Abraham, mi khawngaih la, Lazara kha han ti rawh. A kawnzung hmawr tuiah chiah sela, ka lei tih daihna turin he mei alah hian ka na em em a ni, a ti a, tiin mi hausa leh Lazara chungchang kan hmuh kha. Mi hausa kha mei dil sa tak atanga auin tui far khat lek pawh a rawp ngawih ngawih a ni si a, a sat dan tur zia mai chu. Tin, Bible-in engtin nge kawng hrang hrangin hremhmun a sawi? Mei dil, leilawt, mei leh kat thlelum tak, kan ral hmang mei, lungngaihna leh ṭahna, ṭah leh haṭhialna hmun, rawhtuina mei kumkhua alh, Hmun ngainat awm loh tak tak te an ni. I inchhir hun a thlen hmain hun tha kan nih lai hian eng kawng nge i zawh duh thlang fel rawh le. He post hi i thian tha leh i chhungte i hmangaih em em te share theihnghilh lo la, Pathian thu tha tak tak i nun kaihruai tur i hmuh zel theih nan ka page te i lo follow ve dawn nia.